chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som le paruk na sang than khu ma chuan pasal tha za sang le pasal tha ral man chu han ti ti puin an khu hi kan la mu ngai lo le riat ngai lo ani a bei tura han lu roi zong kan che thi a phet pal hlo thaya an tlangwal te thi treu to ma se a khu hi aliana pasal tharal kai chin po tam tak an la omin arin oma zantir lama hian han en thla ila ka du hle mai ati chuan sang than khu marua man na ang chuan tlangwal tlem te nen chuan khuwa chu han thli thlai ma satur chuan an ti a ma se sang than khu ma ero chuan mi kan tam chuan kan tho ma lianin mu kan ol sam mai mei do na mani in ka han kal zo ka nge a han ti a chuta a thian te sel thua ma le rilian te chuan e khai nang ma I kal zong kan rem ti to hau lo mai tun tum chu kan kal ve nge anga ya ni ti in an zui lui ta a an thian thum chuan thima chuan an pil bo ta nga la sang than khu ma chuan ma hruai zelin thom chu adim hle maya thom dim angai viu awang ero chuan an kal so zung zung theilem lo thunga chu mi te khuwa chu phai zol hnaya om ani awang chuan khoilaya tang mai po chuan khuwa chu loilu arem vel vek mai ani ti chuan khuwa po chu an nei tran chho to hle maya mun rem chang le thingkung rem chang bel chuan khuwa chu an han chuana an khuwa chuan kul an nei tha in khopon fe atang chuan an lo hung vek maya han lon lu mai na chi ani te hau lo mai le sang than khu ma chuan kul an nei that thu le an kholu na chu mun enge molaya chuan siamin kongka a om nge yarin thu chu han soin chulai nei a chuan ral veng po anin da nge arin thu a han soya a thian te chu phim khur le zual tur chuan a cha mol mola ti chuan kul bang hung na chu an hel tangat ngata an rin lok sa ang nge chuan kul hnai taka ral ven buk ni om tak in te pahni chu an muta chuti lai tak chuan an thlang loka chuan thingtang rap riak ri rap thom an reta ngoi reng chuan thu in chu thom lo chuan alam chu an lo thli renga rei lo te hnuwa chuan poi pa in thiar zo ni om tak chu lo chuakin an kiang nei deuh alo thlen chuan sang than khu ma chuan nei chil ngal thutin aka a hup thuta ashoka chuan azai ngal tabor bor mai chu pa thi tur chal chang vel chuan na thel ro vel chu aleng ri deuh tabuan buan maya chutia thoma om deuh ta ka chuan sang than khu ma chuan a o han thianin a han khu deuh ta khara a thian te chuan mak an ti hle mai an thian pa che dan chu mak ti taka an thlir lai chuan khu le kharin asam chu a chi pa chuan a bok ta lua maya ti chuan thom po dim ta lem lo chuan ral ven buk lam chu apan ta chuta a thian te chuan kul hung na hnai atang chuan thom dim tak chuan an zui ta ngota chutia sang than khu man an ral ven buk lam apan chu ral ven buka lo om ho chuan an thian pa emoti in an lo ngei sak hau lo mai chuta buka chuan lutin ral veng lo om ho chu thom chu hau lo chuan ada tha fel ta der hloma chuta han fei fuk ratin a thian te po chu an lo chuak ngal thuaya riliana chuan khai a iche dan kha a thlak lutuk lo shephal chesela an kap thutop mayang che a han ti chu sang than khu ma chuan nui suk pa chuan heta an thian pa a oma poi ho po hian ma ni thian te chu an ka pop ngai bik lo ania a han ti chu nui ring ngam si lo hian an nui khur ta hlak loma chuta sel thua ma chu thil hria chhuah nei ti hriat tak chuan angoi data suaka iphuba chu kan lange yang khaile thana enge irua man na chu a han ti sapa ni e an hlim ni le lungai ni po in an thian pa suak nu na chu an thei hnil to don lo ani thei hnila hnekin an langa in an la hre chuak fo don chau ani si a sang than khu ma chuan ruah man na nei dan chu ti hian a han soya heta hian ral veng in thlak hun kan lo nga kanga ral veng in thlak nuwa kho chunga kan lu tang ral veng in thlak tur te kan nga chungin liana hian kan chanchin le om dan tur te hi kan pasal tha de kha lo wa hril sela
keinin ral veng in thlak hun kan lo nga ka nge a han ti a ti chuan rilian a chu pasal tha za sang ate omna lama chuan a kirle ta wangwanga sang than khu male sel thua ma chuan an tuk sam chu chi pa zialin kul kong khar bula ral ven bu ka chuan an thu taran mai zanlai ara khuang tanang ti om vela chuan pasal tha za sang ale a hote po chu kul hung na phena chuan thom dim tak chuan an lo in zui phei tham tham hloma heti lai me khian phek pui tlangwal te po chu an pasal tha ral mana havin chimlam hoin kul chu alu na zongin an hel ve mek boka pasal tha za sang ate chuan sang than khu mate omna an thlen don hnai chuan sang than khu mate thom ngai changin an khomuang taria ti chuan rei po an ngak man meu lo poi tlangwal pahnih te chu thlamuang ti hriat tak hian ralven buk lampan chuan an lo kal ve mek boka ralven buk an thlen chuan an thian te ralven buka om te chu an han bia a sang than khu mate thian dun chuan chang talem lo chuan buk te atang chuan an lo chuaka chuta hnai chil thutin an ka chu an han hup nga la eng kho soi set set lo chuan an sok chu an han zai sak ngal shroi maya an sok chu ri shroi in an ke an leng ora chele tur om talo ti hria tak chuan an chat thlafel ta sang than khu ma chuan in lalpa duwa ma wanga poisoi lovin nunna an chan thin hi chu apoi te emo a han ti sapa chuta sang than khu ma chuan a mei lung chu han tal trek pap papin chunglama atal le chara chu vele pasal tha za sang ale a ho te chuan thom dim tak chuan an lo fin pheita a chimlama po chuan ral veng an lo in thlak ve mek boka pasal tha ral mana chuan naw te u ral veng te mu thein ka in lan dona min mu vele an lo chuak ngei dona chuti huna chuan thom chu ho lovin in lo da thangal mak don nia a han ti a chuta let le in kong on na lama chuan a her phaya asam zial chu thlak dang lamin ral veng te omna lampan chuan akal ta chaka ral veng te chuan lo mungal vatin nangkha khoya nge i kal don an han ti a ral mana chuan ka kalna lam tur po hi ka wachiang lo vele hei ramchin ka bawa he kong hi karon zo tangot mai ani a han ti chuan ral ven buk lama tang chuan tlangwal pakhat hian ta khan dingla isilai kha la ya daro a han ti a ral mana chuan buaina ka du lawania ti in a han cha ngal thuaya nima sela daro ngen mu idong mayang an ron ti thum chur mai si chuta pasal tha ral mana chuan ole kada ange ti in a silai chu leya chuan a han da thla a ral ven bu ka tang chuan poi tlangwal pahnih chu lo chuak ngalin pakhat zawk chuan silain a lo venga pakhat chuan ral mana silai chu lak sak tumin a han pan hnaya pasal tha ral mana omna a thleng chi ati chuan a hnunga silaya lo veng tu chu a hnung lama tanga lo hup thutin an that chu ani ta der mai chuti lai tak chuan phek pui pasal tha ral mana po alo om mai bi khau lo asilai lo lak tum tu poi pasal tha pakhat chu alo da thave man diam mai boka sang than khu ma chuan ma ruain kom kar le athim lai zel chu an chua thom dim thei ang ber chuan an hmalam chu an pan ve zela pasal tha za sang a chuan pathum te a kom kar thim lam bel tur chuan anaw te chu atir liam zunga anaw te hnu dolin ani po chu atoi khomuang ve zela sang than khu male tlangbal som bor vel tur chuan dal in lam chu an bitum tanga la poi ho hian zolbuk an nei lawa hei wang hian sang than khu mate tan po chet ati har sa mani lal in bul thim la ya chuan ding wang in thom chu an han ngai thawang wanga engma thom riwa an hriat tak mai lawa chuan sang than khu ma chuan pasal tha ral mana te chet hun chu an ngak ta a chuta reilo te hnuwa chuan tlak lama tang chuan in chu aron kang tan ta duai mai le chu vele walu pa thang bila chuan poi tong nge mai chuan lalpa ina ka nge ikhua a mai chuak pal tlat mai a han ti a
chu au tho man hriat ve le chuan lal chhung kwa po chu an ron tho ve nga la chuti lai mek chuan sang than khu ma po chuan lal in kai tren chu arap ve chia boka lal in kongka alo in hong chia chu sang than khu ma chu lut thutin lalpa pona lo chua tum chia chu chua ta chuan let hol khopin a han tlo zui ngal ngeng maya lal sui vung chuan thinrim ti hriat tak mai hian tunge ni ti in a han au thota chu vele sang than khu ma chuan i rol i chuale ani chuan i shrok hi ka zai nga lang ti in a chempui chuan a ngonga chuan a chuk tua taran maya chutia an buai vel lai chuan valu pa thang bila chuan mei chu a han chom eng ta a pasal tharal mana ten in an hal khan an mani chu an pil bo nga la in pathum chau an hal bok nen kho chunga nu naw le nau pang Peter le putar le tlangwal then khat te chuan atira chuan ral an ni lo emo an tia khatia thom wang are tak wang awang khan in kang chu an thel ta zo kani ti chuan veng dang atanga kang thel tura local te chu atlafal de ule in malding de atanga ron chuak te chu pasal tha za sang a chuan alo phil ngau mai thunga chuta in kang thel tu tlangwal le pa ho pun khom tamlai tak chuan an hnung amatang chuan pasal tha ral man ade chuan an han kap ta ale ral ho chu mai enga an ni boka an huna chuan an let ta hol mai chu vele sang than khu ma chuan an lalpa le afanu chu hruain lal in chu an chua san ve mek boka pasal tha za sang a chuan sang than khu ma te lo let lam chu poi hovin an lo kap tur chu lo pui turin tlangwal som vel a hnu chia abak zong chuan kulkong kalam chu an pan thunga pasal tha ral man te po chuan an kap zo chu hnung tol ngal vatin kulkong kalam chu an pan ve thuai boka chuti lai mekin sang than khu ma te le poi ho chu anin kap ve le ta thunga pasal tha za sangan sang than khu ma te lo veng tura ada pasal tha te ho khan poi ho hnung lama tang chuan anon kap let ve boka poi ho chu an tal buai nge mai chuti lai mek chuan pasal tha ra man ate omna lama chuan silai alo puak le dur boka lal sui vung chuan thin rim tak mai hian sang than khu ma mel kul chung chuan tlangwal ka khua hi himdam taka in chua san thei irin ringem ni ka pasal tha ten an zua ho lawang che alo ti ve boka sang than khu ma chuan an valu pa thang bila hne na chuan an lal pa chu pe in lal nu le lal fanu chu kai thunga sang than khu ma chuan lal pa monga chui zui zot pa chuan nang angin dam reng hi kan thlahel lave i khuwa mai ni lo in ram lei lung rap tura ke kan ron pen chua rual khan kan nun na hi kan ui lo mai ani lawa kan ram tan kan thin lung hian a hlan fel diam to zo kani i khuwa te hian min that ani po in i fanu hi chu pial ral thlengin ka hnuk don ani a han ti por trieng chuai maya athu soi lo she phatu tan chuan anel om lo nge angle chu thu a soi zo rual chuan lal nu chu alu a chuan chhip thlang to tin lal nu po chu athu zoi ngal nok mai chuta lal fanu chu a ngonga aral chem chuk tu ran chung chuan lal tual zo lampan chuan a kalpui ta nga la sang than khu ma chu ring taka aw lo lawin ti hian a han soi zuya tu ma khan in siam kha lo lek to ho suang cheu in siam in lo lek ani chuan in khuwa hi tun hnu a hian ding chuak le to ngai lo turin kan chimi vekang cheu nu naw le poi sei lo tu ma ti nat kan du lova ti nat tum chewa lo kal la kan hek lo nima sela he in lal verther tak mai ero hi chuan nasatakin kan poi asoyani ani ero hi chu kan hruai don ani tu po ka kong dal zonga lo oma piang chuan ngen mu indong nge yang a han ti chuan chu kho pasal tha ho ta zinga chuan tu ma siam han tho tum po an om ho lo chu khuwa wang kal lai an soi ang mai in are hian are thuap mai chuta valu pa thang bila chuan tiru le naw te u khuwa hi chua sanang u le a han ti a sang than khu ma chuan poi ho mel khur chung chuan tu po in siamin le kani chuan in lal le afanu hi
pial rala kaloi pui nge yang ati awang chuan angai na hrelo tak chuan an zui ve top mai ani chuta an valupa pakhat chuan tlangwal tirin kanlalte nunna ader thonga kap to lo turin vasil ro ati lai mek chuan pasal tha za sang ate po chuan kulkong ka a an lo dan cha mai lo nan anaw te nen chuan tol kir vatin kulkong ka omna lama chuan tran hmun an lo rem ve mek boka pasal tharal manate po chu an mani kap tu ten chutia an ron ka zom tak lawa chuan sang than khu ma chu a che fu ani ti hre thiamin anui saka anaw te chu kulpon lama chuan a chua pui ta a suibu khuwa chu in kang thel man an om hek lo le mai al hlua chuan in dang aman kai zela kholaya mi ruang alet pheng phung to bok nen an lalpa le afanu la chu lusai ho kuta an om dai bok si suibu pasal tha de tan po amang an thak tak zetani an hun ton te thut chuan a thongin ral rel zung po a har sa ve hle ang le an khohung na kul kong ka a chuan dan be tumin han tran khal chu an han tum zeta chuta po chuan ral an om zel si a an tamjok na machuana han bai ngot donin an lalpa le afanu chu ralin an kolawang chuan an bai mai thei si lo khu a chuan nu naw an trap chu hloma an intela chu akang duai zel mai bok si poi tlangwal zinga alor fal deuh le lusei ho han hnei deuh la chu akha tok chuan lusei tlangwal da chuan an lo kap le thor zel boka sang than khu ma chuan lal sui vung hne na chuan idu am luat awanga nu naw mang ang aw thom chu I hriamo han ente I khuwa I lo chapui em chu mai va pa chang zota kan lal fanu kha nang hian manin itlangwal te iron ruai tira itlangwal rammu te chuan pial rala an ngak reng to che ania tuna hian ifanu hi kan ruai ve thung to ang a han ti a lal sui vung chuan sang than khu ma chu en he ho in za ngai ula karau sum thanem tak ka pe ang cheu ti chuan keile ka fanu hi min chua ram rau a han ti tham truwa ka sang than khu ma chuan mihring nun na hi ro sum hian a lei thei lo asin nun na hi a hlu a ma se nang ma wang hian mi tam tak chuan an fa pa te an pasal te an u naw te an chana sin nang hian fa sha tam tak isiam ani I ro sum hian I fanunun na hi a lei thei lo ti chu tu na hian I mu ang a han ti chun zom le zata chuta zet chuan lal sui vung po chuan ni lo khonga in ti su keima ti suala ni a idu apiang chu ka chunga hian ti ang che khonga in ka fanu kha chua ram ro a lo ti chu la chun zom le zel tu